Sanghar Khawthlir ziak tu Chawnga Hmar thiar tu silal ngai zuali then khatna Bung som thum palina atuk jing kho warma atang chuan be seilo tak main ruwa atlale ta cher mai le ngula jing thopo lung oi lo fashan hian zolbuk twal a hul hiap lai dewa chuan an dinga ruwa la chu engthleng nge asur don ti sha thek lo le man mo angreng takin zarki mi te in lampan chuan atlan thlata hloka a man mo lutuk na lama seek nal rap fu palin ala in vor thal wow zui le ngala apuan ven mong ber loi chung chuan zarki mi te in lama chuan akal le hloka zarki mi te in hawa thlen phei chuan zarki mi le thatlingi chu tap chaka me vil pa hian an lo ti mala ngula mel an han hu ve le chuan zarki mi chuan ngula ila cham theido ne ro asurania alo ti a ngula chuan man mo na kalaya se ek na la kala ron tol zuya kapwan ven po ber vek a han ti a zarki mi te unal chu an nui ri hoka ngula chu sum mun lama chuakin apuan vena se ek le chirkai chu an khel thata mial maya chutia khel rat lai chuan zarki mi chu puan pakhat keng hian lo chuakin ngula hne na chuan kha I puan ven kha thlak ro se ek rim nam bur chung chuan ka kya ngai thut karem ti tlat lo mayang nui se chung chuan aron ti a ngula po chuan puan chu lavatin zarki mi alu hnu chuan an thlak soka in chung avalu le chuan ngula chuan ase ek kai zok khi khonge ka ban don an ti a zarki mi chuan sum huna khan lo da top mai ro alo ti wata ngula po chuan a han the chuak zuya meiluma in hem hulmol mol lai chuan lutale ton luya po an lo hong ve lol maya an lo lu ve le chuan thudang an soi ma in ton luya chuan ngula hetiang kho hnuaya kal ngai na omlo ila cham le thei chia aron ti a thatlingi chuan ka u hei alung hnur te ania apuan ven po sum huna pai dai alo ti wata an nui dara chutia hlim taka an om lai chuan hai zang veng lama om pu awa chu hu hluam hian aron lang hlol maya kongka puya ding chung chuan e khai in om mo aron ti a pilai mani chuan pu awala ni rengin lo leng thu te khai alo ti wata pu awa chu lo lut ngalin thlaphan hmel tak hian khonge upakhama hi a han ti a asoi zo ve le chuan pukal khama chu aron tho chuak sia a aw hne na chuan enge ni ta pu aw aron ti ngala pu awa chuan e khai pu kham kan fapa in a phu lo pui nula alo ngai lom mole min pui ka ngai ani cha o trau chuan aron ti tamaya upakal khama chuan pu aw khatin ni mai la ve a enge thil omzia han soi ta che a han ti a pu awa chuan tlang kama chang chuan ka fapa kham be la le kan khonula mel tha zik pui anin mel du ti in lo she fo to anga ma se zik pui chung te hian ke ni ang mi che chung kwa ne na in sui zom chu an du lawani voi tam tak kham be la po zik pui kyan san tura ka ti hnu po in a thei si lawa tu na he lo che swalin zik pui chu arai pal ta hlau maya a thup viau chung po in a chung te chuan an che chuak ta si anin nei an phal don chuang lo ti shia in tuk in jing kho war ma dai khan ka fapa kham be le zik pui chu zong in kholam pan turin an tlan chuak ta ani in nit fai chung chuan ron ti a upakal khama chuan pu aw enge ti sak the chi ka nei le alo ti le a pu aw chuan ni chin mai khan zik pui u mi pa pahni siding ale zaliana lokalin ka fapa te chuan zui tur thu le achunga engpo thleng sila engma kan soi theilo tur thu min ron shila kanin chung bung ruate po an ron vom dar vek mayani pukham ka fapa hi ka chan du lawani ati chuai rai maya chu vele pukhama chuan pu aw I fapa chu I chan hau lawang hei ka fapa te pani hian tu na an lo zuk zuyanga ke in lal ne na kalo thlena nge a han ti a pu awa chuan lom thu asoi mol maya pukal khama chuan ton luya le hluta chu khambe la te zuya kal tur chuan an shila hluta le ton luya chu anin siam hal soka
ngula pot chuan chutia mi chanpui ngai holsan mai chu du big lovin hlutaten an phal lo chung chuan in siam ve tamol mol maya anin siam zo chuan ton lue chuan pu aw khambe la te chu kan tlan tir zelang nge kan lo shwai hongang a han ti a pu awa chuan khambe la kha zong tlan tir zel ula zong in khwa apu te va bel mai ro se zik pui ero in lo shwai kir don nya khambe la zong khwa a lo kir le ani chuan anun na in atwar da ange a han ti a upakal khama chuan ton lui zuk film khur hle ang cheu kan lal hne na thil om zia ka lo han soyanga tlangwal dang po kan ron tir belange tuna chuan khambe la nun na chan him dan lo zuk ngai to phot mai te o a han ti a ti chuan ton lui te u naw le ngul chu khambe la te zui tur chuan ro asur hnuaya an in zui chuak ta nga la ro chu asur du hle maya ko chuan thlen chuan ton lui chuan khambe la chu o engril ru nge mo aput reng ni hetiang kho che hnuaya zik pui lui akan pui thei po ring reng em ni le aron ti a luta chuan thui an kal man hau lawang kai mual lama tanga kalan tum nge yanga zong in thleng tur la chuan zan hi lai kong la ka anji angai don si ale ikal thwai ti ang u a han ti a ti chuan khambe la te zui tur chuan an tlan ta zela chutia man mo taka an kal lai chuan khambe la te hniak om ang tur chu an mel thaze u zewa thui fe an kal nu chuan mi pani kal na ni ngei tur chu an huta a masela an be selo tak main mi enge moza hniak hian achil nan ta tlat mai le ton lui chuan thlaphan mel tak hian siding ate chuan min makhal ani nge hi kan man mo viau lo chuan khambe la hidamin kan mu hau lawang a han ti a ti chuan in biak po in bechun zom lovin man mo takin an tlan ta zara ngulate chuan ro sur hnuaya khambe la te hniak chu an zui zela zingpui u siding ani nge ya anjin te hniak po chu a pher thaven vun mai boka ngula chuan chutiang tak maya nula le tlangwal an han in mangai thei mai chu makatiril ru hle maya chuti la ya zingpui nu le patiril ru put mang te chu an ngai to in michia le michakar zaw zia te chu a shethar le war maya ama nge po chu in en le tin be se ti san vak chu thil ti chi ani don lo ti a chiang reng mai chutiang thilangai to neu lai chuan ton lui te chon ding thut mai le ngula chuan makti hmel tak hian enge ni ta a han ti a ama shwai tu ton lui chuan kan mi te hniak hi ain chen tatlat mai khambe la te hi chuan kong rupa ngai hi an zo zela siding ate hi heta chang hian an peng dai ani hi aron ti a luta chuan khambe la chuan kong nuam chin zela azik pui a shwaya siding aten le khal tumin helama hian an kalani don hi alo ti vele a ton luya bok chuan tuna chuan siding ate aya kan thlen masak nge angai ni khambe la te kalna lama hian kal zokila anun na po kan chan man ma na le a han ti a ti chuan man mo takin an tlan le ta chara chun sofa khun ma shet chuan ngula te chuan tui vai lui an nei to hle maya khambe la te po in kongpa ngai an la zo zelani ti ashiat mai tui vai lui an zuk thleng thachep ti a chuan lui hnar lampang an omna atanga hlavak lawa chuan silai puak ta chhuai mai le silai apu anu rei lo te a chuan mei che chap tom le tlangwal in show sari in arun zui ngala chu vele ton lui chuan kan thlen khal man ta lo itlan thwai tiang u ti in a ma ai chak chuan an tlana ngula te po chuan an zui zela thui vak lawan tlan le hnu chuan tui vai lui kam kham ching chedeu laia siding alia u naw pa zaliana chuan khambe la chu an lo chir nok maya zik pui chuan u te ke a wanin khambe la chu thatlo sham turin alo ngen loma siding ate zui ve tu tlangwal dang te ro ngoi rengin kham pang perali hel na laia chuan an loading ve a chutia khambe la an lo chir nok lai chuan ton luya chuan ring leng long hian siding zangai te u khambe la khatha kherangai love ti in an awa chu vele siding ate chu ngula te omna lam an lo hoi ngala siding a chuan ring leng long hian malam pana in ron tol le ani chuan kan ka pang cheu kan chung ko boina in ron in rol achu love alo ti a ma se ngula te chuan khambe la te omna lam chu an pan zel thawa chutia malam pana an kal zel lai chuan silai alo puak le dura
ngula din na kianga lungphek chu ake chuai mai le ngula te chon ding rual thota siding a bok chuan uton lui minron hnai to su kan farnu ti bor bang tu hinung damin kan chwa don lovani aron ti le a alan dan chuan siding ate khan khambe la kha ka phlum mai lovin akea an ka masapot ani an omna mun hi lui kam chiao mun zol ni lo kham pang per oi deuh vut mai hi ani a tluk swal pal chuan li chunga invor lu ani maya chutiang ani awang chuan ngula te tan po hian bo vak ngai na ombik lova ton luya beidong chuan siding khambe la nun na kha tlan min phal sak mai te a han ti le shama ma se siding chuan khambe la silai ko ma chutle zot pa chuan kan farnu ti bor bang tu nun na hi engma in atlan zo lowang aron ti le a ton luya chuan saya za ngai la khambe la kha kaltir mai te khai nun na lak zong in thil tha athen pui lawang chu a han ti le shama siding ale zaliana ero chuan khambe la chu an setin reng lo in an chir zot zota ngulate chuan chil hai takin an lo thlir ringot maya zik pui chuan a u te chu chap chung hian za ngai sham turin alo aw mol mola ma se a u te chuan nang mei chelep chia I hur ko wanga ni hi ti in zik pui pol chu an han beng le pop china ngula beidong chuan iwa bo phe mai te ang u kan chan thei mial ma na a han ti a ton luya po chuan lorem ti in ngula te chu malam pan tum chuan an han pen phei le a kham pangani awangin du angin an kal chak thei lo le ngala siding ate po chuan an ron kap ta bik lova ma sela thil tum dang an nei ani ngulate an va thlan phei ma chuan siding a chuan kan farnu ti bor bang tu hidam reng tla ka nilove ti pa in khambela chu chempuin an chip thlak ta pop maya khambela chu a op ngal ropa zik pui chu a khek to ar maya kham pang zol lai dewa khambela thi sen ne na tu sop nuai chu va bo rok rokin a chap ta hom maya chu vele siding a chuan zik pui chip sama chuan va cham halin nangma wanga kan ming chiat zia hi isha em kha miten om kha khoi po wa khoi te su ti pa hian an phi leng lop maya zik pui chu lungbanga chuan fa in tau chor maya chu vele ton luye chuan siding atok to em ti in aw le a chu ti lai chuan zik pui chuan khambela rang chu wa bole tumina wa pan le a siding a chuan lo manin an kai her lopa ma se zik pui po chu a u kutata tal chwa tumin na sa takina bevi a van doi thak tak main chutia anin kai kwal nok lai chuan zik pui chu tal pi thutin a chan na sat em awang chuan in veng man heklo le a ke che buain kham panga chuan in vor thata dai maya lungbanga chuan in tau thanok nokin tui vaili chunga chuan atla lut ta a siding ate u naw chu engma ti na chang po shelo hian an ding renga zik pui chu tui lian chuan ngulate omna lama aron len thazela ngulate omna zon aron thlen ma chuan ngulate chuan an silai le ipte pui the thla in zik pui chan man nge tum chuan kham panga tangin lia chuan an zuang thlave ta a tui chu alen em awangin an tum angot chuan an hleu thei bik lova ma se an tum ru em awang chuan zik pui chu apil hlen ma in an vaman man hlau mai ti chuan tui luang zuya thlang lampana hleu thazelin lui kama zik pui chu an hleu chwa pui ta a ma se zik pui chu chan tla ka om talo alu le ahnung zang ru lunga ason awang chuan li atlak ma in anunna ti top ko pahliam na atwar dai to ani ton lui chuan lui kam lung pui chunga zik pui ruang su an zala mitui sur luang hiai chung hian kan tlai shetani kan thiam lo liawani anti chuai raya ro asur chepa tui vai lui luang ri hum kianga lungpui chunga chuan zik pui le khambe la ruang chu zalin kholian tlangwal te chuan an din hwal lai maya siding ale zaliana chu ril runa takin an indom kun ngoya eng mala ti danglam thei an te silo kholian tlangwal rual po ril runa lo bi kan ni nem lui kam vela chuan ngoi reng hian an ding thap maya akha tokin khambe la te ruang muthiang ral mai chu an han thlek le zau china ani tur ang ani zo vek ta ka chuan
val upa than ru ma chuan kholian tlang wal te u in ti pachangila khonge kan u naw te ruang zon na tur hlangi han siam te ang u khwa kan lu pui thwaya nga ya nia aron ti ta ka chuan tlangwal te chuan phur lo fashion hian lui kama hlang siam na tur chu an la khom ta a hlang an siam don lai chuan pasal thawan ji ka chuan hlang kha pakhat chau siam te ang u kan mi thi te hi an thi hnuah tal chuan ida sang lo sha mang u khai aron ti a kholian tlangwal te po chuan hlang pakhat mi pahnih zon na tur to ka lian chu an han siam ta nga la hlang an siam mop lai chuan wal upa than ru ma chuan thil om dan lal hne na lo han shil ma chaturin tlangwal pahnih atir liam ve nga la hlang an siam zo chuan wal upa than ru ma chuan ole tuna chuan man mo takin kholam panin ruang te hi kan zon hong don nia khomwalin azir ngang silava muang chang the kan nilave a han ti a ti chuan kholian tlangwal te chuan khambe la le zik pui ruang chu hlang pakhat manga zonin kholam pan tur chuan anin sing sata a tlangwal dang zong zik pui te ruang zona kholam pan an kal don lai chuan zik pui te u te pahni siding ale zaliana ero lui kama lungpui chunga chuan an la thurenga wal upa than ruman a hmu chuan ton lui hne na tona sai te u naw soron boy poyang che u thil thalo dangte an lo ngai to hlau da ange a han ti a ti chuan ton lui chu siding ate omna lama chuan vakal ngalin ngula chuan a zui ve boka midang kholam pan an kalvek nu chuan ngula te chu lui kama chuan an la thuran maya ton lui chuan saya hei khomwalin azir si lova kholam panin kan hong don em niang a han ti a siding a chuan ton lui ron en pa chuan atira min ron khap lai khan lo du tok mai la chatur ka thiam lo vek ani aron ti a ton lui chuan tuna chuan engma thlak dang lam the ani to love riluna ta wanga indom kunreng la in om zia anei heklo antili a siding a box chuan ka farnu kha ka chuang asin engwanga lo zui ngot nge ka ni le o lo zui lo ni ila zong tu na te hian hlim takina lo tur ania le kalo ngai to thui lo e mani aron tili a ton lui le ngula chuan an thiam ang to ka hnemin a to pa chuan kholam panin an kalpui thei ta sha ma tlailama chuan ru asur po han to in ni tlatur chuan kholian in zariat khwa chu a en no hul maya ni dang ang chu ni se zong ru a ha na wang le ni tlaturin kol aron chun sen phut mai hnuaya chuan no pangtwal sai thom ari hat to nge yang le khomi te po in hlim takin e khai tlai ni tlatur po alanga lom le naktuk lama chuan khwa a that chun zom om hi mo ti in atuk lama an hma ba khlen turin ro manna an siam chan nga lang chu ma se hemini zet zong ni dang anglo takin kholian Khawthlir chu are rui maya thil om zia she thiam phak ve lo nau pang le ran vul te thom bak shat tur a om lo nau pang twal sai tur te po an nu le pa te chuan an lo khap boka wangin kholian khwa chu ra usan to nu ni mai om hi ani ni e beliang mun hun vela tlang au pa in khambe le zik pui thi thu aron puan meu kha chuan tu ma reng in hlim zai an rel theilo chen khatin zik pui nu le pa ti an dem rona a chen la in khambe la chu a phu tok shelo khop mi a ruatin an lo dem ve boka a tu lamma chu diglo zo kanom chuang lo ve chutia kholian mi pui teril runa ema an in dom gun reng lai chuan an khotlang out chuan zik pui le khambe la te ruangin khwa aron lu nai to thu aron puang lau mai le chuta azet zong kholian khomi te chu monga hol ang mai hian an pheseka enge ti tur shil boy ngai mi lovin khokot chwa lam chu an pan khom ta rui mai le chutiang khopa thil pakhat ti tur anin lung rual chum chu a omlo hial ome kholian lalwan puila la le a upa te meu po kot chwa lam panin an kalve ta hial ani ni chu kola liamin en na chu thimin aron silta a kholian khodai khokot chwa lama chuan
kholian mi pui zong deuh thaw chu an tlangwal te lo thlen hun nga kin an ding ngoi thap maya reife an din hnu chuan kot chhuah lama tang hian mei cher eng a ron de ta sap mai le zikpui te ruangin khua a ron luh ma hau chuan mei cheril runem deuh te chu an lo tap hom to maya tuma reng in an khap lo reivak lowa chuan kholian wal upa than ruma chu mei cher kengin khua a ron lut ta a hnung chi a chuan tlangwal ten hlang pakhat mangin zikpui te ruang chu an ron zon boka hlang hwal vel chuan tlangwal then khat mei cher kengin an ron kal ve boka khua an ron luh chuan wal upa than ruma chuan ma hruai zelin lalmual lama pan chawa zikpui nu le pa le a thian te chuan hlang chu trap chungin an ron zui ve boka khambela chung te ero in an fapa chu han cha ve hom an du em na chungin an za awang le an fapa thil ti swala an ngaya wangin cha po thap ringam lovin hlang su ladeu takachang hian an zui ve lalmual an thlen chho chuan tlangwal te chuan hlang chu an han ngat ta hlang chunga chuan zikpui le khambela chu in serial hian an mu zikpui nu le a thian te chuan zikpui ruang chu kwa in an ron cha khuma an awlom boka zikpui ero lungtum biak ang mai na ngoi renga ataksa te chu vur ang mai varin a he sin no chek chin po aduk vek to chuti chung po chuan a thatna chuan ala kyan san lo mi pui zinwai chu tlangwal te chuan an khap shama chuti lai chuan van pui la chu lal in le kapuya chuan ding chawin mi pui te chu ngoi turin an shila mi pui te an ngoi deuh thap nu chuan van pui la chuan hei voina kan be sei lo le thleng sela kan ti lo ber mai kan khonu la mel tha kan chuan em mai le ahmangai khambela ruangin helai an moi tamai hi sha thiam har kan ti tlang thewang he thil hi engwanga thleng nge ani ti le tu thiam lo nge ani ti zong ke soi tur ani lova ama ero chu kalal na hnuaya hian hetiang thil hi thleng nun to lo sila kadu ani tuna chuan ruang te hi an mani in lam thewa in zonanga walu pa te khan nula le tlangwal te kha aveng ang zonga len dan tur in lo ruam man pui don nia a han ti lalin thu a soi zo chuan zikpui le khambela chu an mani in lam ve pan pui tur chuan an la sang don ta langa changa an han lak chwa don chuan zikpui le khambela kut chu halo in su irial maya han po chen mai an tum lai chuan zikpui pa chuan khai min che thiam ula an ruang tal hi mun khata ida tiang pial rala tal an leleng dun ve thei ma na aron ti chwak lol maya wal pa te chuan khambela pa pu awate chu an han ron le phota pu awate po chuan lo hnial bik lovin khambela le zikpui ruang chu zikpui te in lama an zon hong ta zikpui te in le a che vela chuan kholian mi pui an khat vek maya zikpui le khambela ruang in chung lama an zon lu hnu chuan zikpui pa chuan pu awate hne na chuan engma siam that thei ani to lo ma sila he thilawang hi chuan in mel mak na le in huad na omzui lo sham sila ka du ani keima ni thiam lovani a hanti khambela chung te lampo in an thiam lo zia te soi ve bokin zikpui te thi na chuan chung ko pahni kara in remna asiam thunga ma se nula le tlangwal in manga itak ti tan ero omzia omta chuang lova thi na awanga ril runa de po thoidam tampui om chuang lave ngula po zikpui te in lama reilo te ala thutlok nu in a thlen in lampanin a hong ve le ta awa thlen phei chuan zar ki mi le thatlingi chuan chu en lo siam mola ton luya le hluta po lo omin ngula chu han lo be ve luama zan lama kho har in len an du awang chuan zanria chu an kil zui ta ngala zanria ei khama chuan ton luya le hluta chu thatlingi shwain zikpui te in lama leng tur chuan an lo chuak msa zar ki mi ero an chu eina senghoin ala khomwanga ngula chuan a ngak ran maya
mun phia liao pa chuan zar ki mi chuan ngula lui kama siding ate u naw che dan zong kha ka u ten min shila arab thak ka ti khop mai zik pui pa ti khan kham bela ka engwanga du lo tamai nge mo an yang o an fanu mangai tak te chu han nei tir ve mai sela aron ti a ngula chuan siding ate che dan kha zong ka dem khop mai nun na han la pha na tur em zong ani lo sin le ma se zik pui nu le pa in kham bela an du lawi ro a om ka ti pui tho mai nu le pa de chuan fa te nom sakna turan ngai to pui lo thei lawa an fanu te ngei lau renga kho satura da ai chuan engkim tla cham lova an om theina zon pui kha an ti turani ve alom alo ti vata zar ki mi chuan ke zong kadem lo thei lawani ani nang kho khat nula mel chale nei nung fa ni bok nei thei din huna loading tala khambela ang tho hiani om ve mai lawang mo aron ti le a ngula chuan ama zong kha chuan kan hmangaya piang chu kan nei thei mai kaloring thina tun hnaya ka thil tona changte hi chuan keini mi chefa le mi om thei deuh te kar alo zau zia ka she thar le war mai kan din mun an puite zel hi kan tan hian an lo thaberin ka sha a hanti a zik pui chuan ingai dan chu ka chom pui thei lo che ke zong mi chefa po ni ro sek ka hmangai ka nei thei lo san tur hi ka she lo reng alo ti le a ngula chuan tuna iril ruang chia kha zik pui po hian a punge yang ma se he tuna chuan kan heti tak hi engki mi she thiam thawanga nu pui pasal nei chungchanga hi chuan nu le pa te thu hi atlang zok fawania mi cha re thei ani bermai chu a hanti a zar ki mi chu angoi renga in chunga ti fel zo chuan khohar in lamakal tur chuan a in siam mola apuan bi siam that mol pa chuan ngula ngai zong te nei ve reng tu em ti in an zot thut maya ngula chuan nui chung hian nei chu soilo kanula mel du ve deuh kha ka du zia kan shil ve a chan na ka hmulawa lom mole ma se a hnu kan ngai to anun le in upa fanu ani wang khan min hnar ni in ka ring ani kalo hoi sang ma hi ka tia tuna chuan ka din hunne na in choi tok tur zondan ka thiam viau to ang mi chafa te zong in hlo om nui chung hian a hanti a zar ki mi chuan karin ai da ini lo hwai sen mai i hmangai thu te ishil ngam chuan a that chu ma se chu nu chuan upa fa ani wang ringotin a hnar lawang che adu zong ni ve lo wang pu ani theya alo ti le a ngula chuan ama be sei omin om chin miawa min du ve ni miang kalauti mai sin a hanti a zar ki mi chuan nui hak khak chung hian nula te chuan min rim tu piang kan be thave kalom ani ke in ka biak thin dan sile ka che zia vela chang hian ka ril ru om ang tur iring thiamangem anti a ngula chuan a nang zong nula fingle fel ngangi ni a hanrin thiam har samange min nau pang che chevia win ka shia alo ti sam ta zar ki mi chuan eng mala hi ishe thiam si lavale alo ti hluka ngula chuan in siam zo thwai la ni mai chu ikalvat ti ang alo ti a zar ki mi ha in zo en siam zo fel nu chuan zik pui te in lamaleng turin an in chom phei ta a zik pui te in an vathlen phei chuan in chunga nen pon lama nen mi en lo khat mor maya pon lama om te chu rem chang lai an lo thu ve a hun shan a chuan me en lo chem boka ngula te pon lam hun jem chang lai a chuan an thu ve ta a pon lama om te chuan zik pui u siding a che dan makan ti zia te khambela mel mutlak lo khopa an soi sadu mai te chu an nunna an la du hial te po chu makan ti thu an lo soi sapa khambela te lam ne na in rem taka an om le theina chan po khambela chung te lamin thil poi dang a thlenan hlau wang chawa an ruatani ngula ero in thil tam taka ngai to a mi chiale mi chakar alo hlat zia te chu a hre chiang deuh maya ama ngeng ta la chu nula mel tha zar ki mi po chu a phurwal ani lauti a hre chiang em ani zar ki mi erol chuan ngula chu adwat ani satle alawa a mangai em zoka chu ngula hian she thiam sela ati em maya ma se ngula la in phulo ena en tlat tu awangin mahan lak zel dan tur a hai cham ve hle ani
chutiangu lali azar kimi in serial an chutlai chuan an chaksheta mei setei rol rwal chute chu an nui le hak china an nui ta ka chuan zar kimi chuan naute u invahlim om ve thom di ma changai o a han ti a tleirol zinga pakhat chuan uzar kim inin me riawania aron ti a zar kimi chuan zam lo tak mai hian ti hian enge kan an ti pa in ngula kut chu an vuan zuya tleirol rwal chu an nui ar maya ngula chuan I ho thei e mai mi mit kan ti khamange alo ti hluka zar kimi la chuan enga ma angai lem hleilawa zan rei takthlenga an men nu po chuan atu ma chu hobik ni an du hau lawa nu le pa le tle ma upadeu ti ero an chin phaka atopa chuan nula le tlangwal rwal vek an ni deuh to a in chung lama chuan khwangte bengin akha tokin hlate an han shil le al chin boka nula le tlangwal te chu tlaiwar thakin mithi chung te chu an min pui ani tamaya bung somthum palina atop ta e min lo view saka min lo like saka wangin kan loma min view sak tu te kha min lo like sak zel ula chuan min lo share sak bok don ya